Changah in huaisen ka ti a, in ko lo tla huaisen tak mai a in lo pawm thei a, in din chhuahpui kha ropui ka tia ka lawm a, Lalpan hruaiin pui zel che rawh se. Ni e, kan hriat ang khan kum tir lam kha chuanin ka nu khan min boral san nen rilru kha chi aia a buai a, kan boruak tawn nen Pathian thu hi ngun taka ngaihtuah chuan kan thinlunga awm Thil dang ngaihtuah te erawh tha taka kan puan theih tur kha a nia, pawn tur kan nia chuvang chuan thil dangin a min luah khat a min chim buai chuanin Pathian thu hi duh angin kan puang thei lo a ni chuvang chuan kei pawh ka buai hle a, ka vang khanin eh nakinah ka la puang thei lo ang ka ti a. Amaherawh chu tun kum kar hmasa khanin Pathian remruat a ning chu ka ti a, kan pastor leh kan hun ruattute khanin eh hemi ni hi kan lut fuh thei lo e an ti. An tlan thu kha min hrilh a, eh, kan pastor in hei ka lo beisei che a tia, eh, kum thar lamah ka inbuatsaih tawh, ka lo inhlan vek tawh ka ti. Amah chu chutih rual kha chuan ka thinlungah khanin, aw hei chu Pathian thu a ni, Pathian a lo, Pathian rinchhan a kan tih ngai a ni, thil dang mah kan ti thin tho a, hei chu Pathian rinchhan in a indeih loh chuan Pathian remruat a ni zawk mah a nia a ka ti a, ni e, min lo tihsak miah lo, ka lo, ka keimah ka lo ding mai dawn a ni ka ti a. Ran hun vaini hun lo awm tak mai hi Pathian in min buatsaih sak a ni. Keimah pawh ka taksa lamah pawh ka inbuatsaih a, Pathian thu lamah pawh ka inring ve hle a, Pathian tanpuina rinchhanin ka lawm bawk a ni tih kha thuma reng ka rawn sawi ni e. Amosa bung 12. Hmasa bung li chang 12 Hmasa bung li chang 12 Chuvangin Aw Israel, i chungah hetiang hian ka ti ang, i chungah hei hi ka tih dawn avangin Aw Israel, i Pathian tawk turin inpaih rawh. Bung khat bung hnih chang ruk atang sang sarih zawkin a chhiar ang. Lalpa chuan heti hian a ti, Israel bawhchhiatna pathum avangin a ni pali avangin a hremna chu ka ti reh lovang. Tangka rua a mi fel an khalh avang leh pheikhawk hmun khata tlachham an khalh avangin mi rethei lu chunga vaivut tak ngial pawh an put a, pachhia te an ruksak a, pa leh a fa chuan nula pakhat an inzen tawng a, ka hming thianghlim an ti bawlh tawh a ni. Lalpa thu kan siam te a tharin mal min sawm sak rawh se. Vawiin mi hei zawng mai hun chep kar tak maia hri leng lakah a biak buk thianghlim ah Lalpa'n min hruai khawm a. Vawiin a lo thlir helai biak buk a lo kal khawm te mai bakah online lo thlir tu te pawn a hmun taka kan ngaihthlak a, thinlung inhawng tak maia kan ngaihthlak a. Kan speaker hian kan thusawitu hian eng nge a sawi? Aa, heng kha chu ka hriat hnu tawh ti mai lovin a thusawi ah hian pakhat tal malsawmna chu ka hmu ngei ngei ang ti a rilru inhawng a beisei taka lo ngaithlatute kan nih theih nan kan thinlung inhawngin ngun takin lo ngaithla ang tih kha ka rawn sawm duh hmasa cheu ni. Awle, Amosa chanchin hi tawi tein kan luh chilh ang a, chumi zawhah. A Bible chhiar tur dang te pawh lo nual kan chhiar chhun zawm zel ang. He Amosa hi kum 800 BC hun laia zawl nei a ni a. Amosa te, Hosea te, Mika te. Heng hun lai hianin Pathianin Israel fate hi Aigupta ram atanga a hruai chhuah khanin Pathianin a ram pek Kanaan ram a nih avang khan malsawm an dawng em em a ni, taksa leh thlarau. Chuvang chuanin nuam an ti a, an hlim a, an lawm a. He Amosa buah hianin hmun tak an chhiar chuan a bu hi a tam lo va. Bungkua thleng chauh a ni a, chuvang chuan a bu kan chhiar chuan fiah tak maiin Amosa chanchin hi an ziak a ni. Amosa hi Israel lam zawlnei a ni lo va, Juda lam Juda lam zawlnei kha a ni daih a ni. Solomona hunah khanin Israel kha a keh dar a chhim leh hmarah BC 170 leh 173 pakhat chho vel khan a ni a, Israel kha chhim leh hmarah an keh dar a ni. Amosa hi Southern Kingdom a awm a ni a, chhim lam lal ram a cheng kha a ni a. Bible zirmi chuan a fiah takin kan hre tho in ka ring a, Bible zirmi leh chiang kuang taka va chhui a va hre em em chu kan ni chuang lo, amaherawhchu Amosa bua a inziah dan chuan Israel ram a sei leh kha a ni. Aih. Juda lalrama sei lian zawk kha a ni a, Israel lalrama Pathian khan a va tir a ni a. He buah hian chiang tak maiin amah Israel ram chauh ni lovin Suria ram te, Filistia te, Tura te, Adom te, a ram a chheh vel awm te fel lohna pawh kha Pathian hian tam takin a sawi a ni. Amaherawhchu heta a sawi duh tam ber chu Israel fate harsatna leh bawhchhiatna tam zia an chunga Pathian lungawi loh zia kha tam takin a lang a ni hetah hian. Amosa pawh hian tuna bungruk thu ka rawn chhiar pawh kha Pathian malsawm an dawn. He hun lai hi mithiam ten BC zariat hun kha a ni a, Pathian malsawm an dawn. Pathian mahni pawha an hmui ngil hun lai, an mahni intodelh chak taka an hum an awm theih hun lai kha a ni. Chuvang chuanin kha Pathian malsawm an dawn kha Retheite leh tanpui ngaite pui nan hmang lovin anmahni inlak leh nan leh intih theih nan fiah tak main a bu kan chhiar chuan a lang a ni. Tunah pawh khan bungmi thuah khan kan kan chhiar chuanin retheite an hmuh sit a, an nek chep a, anmahni tana intumna tur thil chhe te pawh an lu a vei vut tak ngial pawh kha an it an ti. Juda fate an ni tho si, Israel fate an ni tho si, Pathian hnam thlan an ni chawh chung pawh khanin duamna sual leh Inrelna iksik a sual khanin a ruh khat tlat a ni. Pathian malsawm an dawt, Pathian in a ram tha a pek, Kanaan ram an mahni thlan pawh ni lo Pathian thlan pek kha a nia. Taksa leh thlarau an phur a, an lawm a, an hun lai hian inkhawm te pawh inkhawm an tha, biakinn te engkim mai kha an chang thung a ni. Kan chhiar zel phei chuanin bung thungah phei chuanin bung nihnaah phei chuan beuh Bethel-ah chuan lo kal ula bawhchhiatna tih pung lo ka ti. An sual tawh lutuk a maw? Kha vang khanin an nun kha nuam si, Pathian malsawm an dawng si, an malsawm dawn zawng zawng te pawh kha Pathian duh dan leh tha tih dan khan an hmang lo a, rethei te hmuh sina leh rah ve nan an hmang a ni. Pathian hi a duh ber, tanpui ngai te pui a, nitina kan nun kawngah Pathian duh dana kan nun hi Kristian dik tak leh Pathian thuina a lo kawhhmuh leh a lo tum ber kha a nia. Chuvang chuanin a tahin a sawi teuh mai a ni. Bungthumna phei chuan, Aw Israel fate u, Aigupta ram atanga ka hruai chhuah chhungkua te u, Lalpan heti hi hetia a sawi a sawiselna che u thu hi ngaithla rawh u. Nangni chauh hi khawvela chhungkua zawng zawnga ka hriat in ni. Chuvangin inkhawlohna zawng zawng te chuan inkhawlohna zawng zawngah te chuan ka hrem ang che u, tiin. An inrem chauh lo chuan mi pahnih an kal dun thei ang em ni? Sakei bak nei ngaw ah sa amah a man lai loh chuan a rum ngai em ni? Sakei bak nei vang lai engmah a man loh chuan a puk ata a rum ngai em ni? Israel te kha pui duh mah sela, tanpui duh mah sela, tuna rawn sawi kha inrem chauh loh chuan mi pahnih an kal dun thei dawn em ni a ti. Chuvang chuan Israel te kha an bawhchhiat nasat em avang khan kha hun lai khanin malsawm an tawng a, anmahni duh dan khan ai inkhawm te pawh kan la tha, kohhranah pawh a kan la changtlung, kan la hlim an ti, anmahni ngei dan chuan mahse Pathianin a helaia Israel chunga Pathian rorelna ram a rawn rel sakna kha chuan an duh. Pathian duh dan kha a ni tlat lo mai. Inkhawm thain nitin an nun kawngah chuanin Pathian duh dan, Pathian malsawm kan dawng a ni ti mahsela a chhungril tak thlarau thiangin thlarau rah tura Pathianna a beisei kha an thlin tlat lo mai ni. Mahse an inhmu si lo a ni. Chuvang chuanin i Pathian tawk turin inpai rawh tih kha helai hi a a zawhna kha a ni ta a ni. Helai hianin a sawi a, Che, nangni Samari tlanga cheng te u, Basa, Samari tlanga cheng nu ho, Basan sebawng sawm thau ang te u, rethei te hnehchhia a, tlachham te nek a, pasal te hnena rawn la ula i inang u titu te u, in thu hi hre rawh u. Hetah pawh hian an nuam hle a ni tih a hriat theih maw? An pasal te pawh sebawng zawm thau ang maiin an nu ho te pawh Pathianin a teh khin a hrilh a ni. Chuvang chuan tun ang hunah pawh hianin vawiinah hian tak thu chhiar kha ka ngaihtuah i Pathian tawk turin inpaih rawh. He thu pawh hi zir lo mah ila kan khawvel kan hun kan tawng kan ngaihtuah chuanin aw inpaih hi a va hun tak em ve aw tih hi Tin tel ruahin a cham ka ring. Amaherawhchu chutih rual chuanin min baitu sual hi a pung a tih pun a ni a, sualna te a ti a Bible-in. Petera thawnkhat bunga chan retah chuan fimkhur ula ngaihven rawh u, inkhingpui diabol chu sakei bang nei rung thin angin a seh theih tur zawngin hmun tinah a phir ruai thin a ni a ti. Chuvang chuan vawiin nia hian chu sakei bang nei chu a takin ramsa rawn kal dawn em ni tih kha lam ni lovin enge he thuin a sawi lo. Vawiina ka awm danah te hian vawiin nia ka ka thil tihah te hianin Lalpa duh dan a tling em, Lalpa duh zawng a tling em tih kha fiah tak mai min hriat tir in ka hria. Chuvang chuan kan inpaih a tulna chu Isua Krista hi a lo kal leh dawn a, Mathaia bu kan en chuanin tehkhin thu bu 24 chang 32 ah te chuanin theipui kungah tehkhin thu zir lo a ti. A tang a lo no a, a hna a lo chuan chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin he hunah hianin, in hun takah hianin khawvel zawng zawnga thil a lo thleng kim tawh a, in hriat angin Isua Krista chu kawngka bulah a awm mek tawh a ni tih hre lo a ti. Chuvang chuan inpaih hi a hun tak zet niin ka hria. Israel fate ang khanin warning tam tak Pathianin a au a, hmasa bu kan en chuan kan hmu a ni. Khaw pakhatah ruah ka sur tir a, khaw pahnihah ka sur tir lo a, chutah ruah ka sur tir na lamah ka sur tir loh khan ka sur tir na lamah in tlan a, chi tam takin hremna ka pe chauh a, Aigupta rama hri ka len tir ang pawn ka len tir chauh a, mahse min pan chuang si lo a ti. Chuvang chuanin hetah Juda rama mi kha Amosa kha Pathian a va tir ta daih a ni. Amosa pawh hi hmun tala kan chhunga kan en chuan a bulah chuanin puithiam sa pawh ni lova, zawlnei sa pawh ni lo, puithiam fa pawh ni lo, beram vengtu, theipui enkawltu a inti ni. Ka thei ka beram veng lai Pathian a thu min hriat tir a, hei nen hian Israel ramah va kal rawh min ti a ti. Chuvang chuanin tun kan hunah pawh hian warning tam tak kan dawn. Kan dawng angin nge kan inhriat dawng lo angin hei hi khawvel kalphung a ni kan ti mai mai nge? Helai bunga kan en phei chuan Pathian ni kha an beisei a ni, Israel fate khan. Pathian ni lo thlen chuan Juda kan lian anga, Pathian rorelna kan chang ang, Israel kan lian anga, Pathian khawvel min awk tir, khawvelah thu kan nei tawng a, rorelna kan nei tawng a ti. Pathian ni lo thleng tur kha an beisei a, an nghak hlel em em. Mahse Amosa chuan engtin nge tih? Pathian ni beisei chu u. Sakei bak nei bunga chang sawm pakua, Sakei bak nei kalsana savawm tawk mi ang leh ina lut a, bang chunga kut nghat a, rulin a chuk angin ni. Insualna te insim loh chuan chuvang chuanin. Pathian ni an beisei ve a, mahse an duh dan leh an beisei dan leh Pathian duh dan kha a inmil lo avang khan Amosa hian Pathian ni chu beisei suh u, in tan eng ni lovin thim a ni ang a ti. Mi sakei bak nei a tawk a, a kalsan a, savawm a ai a a va tawk leh ang kha a ni a ti. Chuvang chuan Pathian ni chu Pathian duh dana kan kal a kan awm loh chuanin kan tan ṭahna ni leh thihna ni thim a ni dawn a ti. Chuvang chuan keini pawh tun huna hianin helai hmuna lo kalkhawm te leh online a lo thlir tute, lo ngaithla tute pawh hian kan in en fo ngai. Kan khawvel hi a kal mek a, Sri Lanka Pathian a tha vawiin nia MMC Kohhran, MMC, MMF te Pathianin min veng him tlat a, heng te pawh hianin kan hun hi Aw Pathian hian min va veng him ve, tun hun hi inpaih nan hun, Pathian tawk tura inpaih nan hun, Pathian hian min ruat a ni ang a tih hi kan rilruah hianin thar sela ka ti a, hria ila ka ti a, chuvang chuan khawvel chu a kal pangaiin a kal zel dawn. Petera chuan engtin nge tih? Hlo bet par ang mai kan nih thu sawiin Petera hmung khat chang 25 kan ropuina zawng zawng pawh hi hlo bet par ang mai a ni. Rei lo te tak tak chuvangin chatuan hi a rei dawn rapthlak a, kan Sunday School kal lai kan naupan lai kan zirtirtu Committee hranga chatuan rei zia kha a sawi a, kan biakin ang tiat pui pui hi lu a awm a, sava hian kum khatah vawi khat a hmui a va tat a, kum khatah vawi khat chiah nia hmui a va tat, chumi lungpui chu a ta a ral hunah chatuan chu a intan dawn chauh thei, a rei hmel ṭek ṭek khawp mai. Chuvang chuanin Bible tam takin min hrilh a Pathian thuin. Jakob-a pawhin, Naktukah emaw vawiinah emaw chumi khua kan va kal a, chumi ramah kan va zin a, kan sum dawng a, hlawkna kan hmu ang ti suh u. Naktukah enge lo thleng dawn in hre lo. In nunna hi chhum rei lo te lo lang a, ral leh ang mai a ni a ti. Chuvang chuan kan nunna te pawhin kan inhriat sin a, kan inpaih hi a va hun tak em ve aw ka ti. Kar hmasa piah lawk khanin Pakistan hmarchhak lamah lir a nghing a, a kar hnih hnuah Japan ah a nghing leh a, chu mai ni lo khawvel hi a tang tan tawh a ni. Kan ram phei chu kan hre vek a sawi tam ngai lo. Hetah African ramah te. Afghanistan lamah te India leh China sawi mai pawh hian aw Pathian lo kal ni chu a hnai tawh a ni. Heng hun tehkhintu te theipui kunga min zirtir ang khanin heng hun a lo thlen tawh chuanin Isua Krista chu kawngka bulah a awm ang tih kha. Chuvang chuan chu chuan eng nge min entir aw kan khawvel hun hi a han tawp deuh tawh em ve aw, inpaih a va hun tawh tak em. Chuvang chuan kan en peih lo chuan Israel fate pawh kha a history kha en kan en chuan Assuria sipaina rawn tawn chak mai kha Pathian a tawn tir mai kha maw? An hawisan duh lo va, an in an lam in lam let duh lo va, Amosa chu zawlnei pakhat khan Bethel khua atanga hnawh chhuah daih kha an lal hnenah, Aa Israel chanchin dik lo tak mai min a rawn sawi a rawn sawi mai an ti a. A tawp lamah phei chuan Amosa chuan hnawh chhuah daih kha. Mahse, chutih rual khan chumi hnuah an hnawh. Engtin nge Pathian a tawn? Israel fate Pathian a tawn ang khan kan tawng ve ngem? Kan la thi dawn tih hi fiah takin hria ila, Hebrai hmungkua chang 27 chuan mihring tan vawi khat thi ruat a ni a ti. Chu chu lei ben ṭhelh loh tura kan hriat tur leh chiang tak a ni a. Chuvang chuanin Isua Krista hi lo kal leh dawn a, kan tawng leh dawn a ni. Vawiin leh hian engtin nge kan awm dan te hmun tak kan inchiang a, kan inenfiah ngai. Rawng sang 13 ah chuan Lalpa hming a lam apiang chhan dam na an chang ang ti. Vawiin hian Lalpa hming chu kan lam ve hmel. Amaherawhchu chu kan harsatna tawnah hian engvang nge Lalpa hming kan lam si a, chhan hlim a kan awm lo. Timothea bung dik Chang 15 chuan Lalpa hming lama piangin sual kalsan rawh se. Vawiin hian Lalpa hming kan lam na chuan sual kan kalsan em? Kan nun hi kan va in en chian hi a va ngai tak, inpaih hi a va han thu tak em aw ka ti. Kan inpaih loh chuan Israel fate ang khanin Pathian lo kal ni eng ni tura kan beisei kha thim a ni dawn. Sakei bang nei kalsana savawm tawk ang kan ni dawn tih. Sakei bang nei chu tlem in a fing deuh a ni. Savawm hi a ah hmel deuh a. Chuvang chuanin chutiangin beisei suh u, Isua Krista lo kal leh tur hi. Thupuan bung 22 chang 12 kan en chuan engtin nge a sawi? Ngaidawh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zelin an lo man pek tur ka hnek ang tih. Kei Alpha leh Omega. A hmasa ber leh hnung ber a bul leh a tawng kan inti. Chuvang chuanin kan inpaih tak zet hi hun ka hria. Ka kha a zirtirte hnena sawi a ni a, Isua vana lo tawh hnu a chhuak a, Johana hnenah a pawl kha. Pathian thu kan sawi pawh hian fimkhur taka kan sawi hi a tha awm ang em ka ti. Peter leh ka thawn kan en chuanin Pathian thu te an sawi rawh se. Chuvang chuan kan thusawi hi Pathian thu ang a ni em? Kan belhchah em? Belhchah lo em? Tih kha thupuan bung 22 chang tawp 18 khan a sawi a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi hian a va han hnem vek in, a va han ti dik chiang em ve aw ka ti. He thu a inziak thu reng reng belhchahtu leh paihtu chu Pathian engtin nge tih thupuan bung 22 chang 18 ah He Bible inziak hremna hi ka belh chah ve ang tih he thu anga kan sawi tawh a, kan thu remhriatna min an duh ang zawng tih ang mai mai, mi rilru ka nei ang tih ang zawng mai mai belh kan nih chuanin he lehkhabu inziak hremna hi an chungah pawh hian ka belh chah ve ang tih. Mahse kan paih sak a, kan la duh lo e hei chu a ni tak tak lo tih ang kan sawi kan sawi duh loh chuanin he lehkhabu a ziak nunna bu mi leh khawthianghlim a chan tur chu ka la bawk ve ang tih a chiang khawp mai ti ru. Chuvang chuan Pathian thu hi kan hriat ang mai leh kan duh dan ang mai puang chhuak tur leh sawi tur kan ni lo tih te pawh kha fiah takin helai a tawp ang khanah hian a rawn sawi chiang mai ka hria. Chuvang chuan vawiin nge lo kal khawm te online ngaithla tu te kan zain kan thinlung inhawng a eng nge ka dinhmun tih ka inhriat a ngai. Korin ziakah chuanin keimahni leh keimahni kan infiah fo ngai, thlarau thianghlim kan nei em, thlarau thianghlim a awm em tih kan inchip a ngai a ti. Chuvang chuanin kan infiah, kan in enchian hi a va pawimawh em ve aw ka ti a, en lawk ang aw rei lo tein kei ka sawi chak a thu hi ka tawng hian chak a chuvang chuan kan rei dawn lo a ni. Thawi tein kan sawi a, rinna ah chuan in awm emaw nangmahni ngei inchhin thin ula, nangmahni ngei infiah thin rawh u. A nih loh leh nangmahni ah Isua Krista chu a awm em tih nangmahni ngeiin in hre fih lo em ni? Duh lo in nih nghal loh chuan Pathian thu chu kan sawi a, kan kan duh a, kan zawm ve si. Keimahni ah Pathian tak a awm nge a awm lo pawh kan inhriat loh hi chuan aw a pawimawh mang ang ka ti. Kan infiah leh kan inchian hi a pawimawh hle a ni. Isua Krista chu a lo kal leh dawn nasa mai si a, kan hun tawn hian aw Lalpa lo kal en a ni chuan hnai tawh a ni tih fiah takin min hriattir a. Amah mai ni lo, thuthlung hlu hui laiah pawh lo kal leh tur thu fiah takin a sawi. Tichuan a bung 14 chang khat atanga chang Bible chang lar tak, In thinlung mah ang suh se, Pathian in ring a kei pawh min ring ve ru, in tan hun siam in ka kal dawn, in tan hun ka han siam zawh chuan ka lo kir leh a, ka hnenah ka lang che tih amah ngeiin a sawi bawk. Chu mai ni lo, van mite pawh an rawn sawi a nih kha maw? Tirhkohte bung khat chang kut ho kan en chuan engti vak maw aw? Pathian thu hi sawi fuh ang hi a awm thei a, chuvang chuanin kan duh dan leh kan beisei ang in ang taka mi si in hriat hran hriat hran theih loh hi a awm a, chuvang chuan kan hriat fuh a kan hriat chian hi a pawimawh hle in ka hria. Ka thianpa kan nau tira kan thianpa tho ania a phalna ka la tawh tho a. Ka rawn sawi a, ani pawh kha a hre sual nge parawn ka nih hi tih kha tuma padar pen ka nih hi a ti a. Ka zawt a phal a, phal a ka la tho maw a, min sawi lo khan sawi mai reng mai lo, mi ten tak tak ah ten ngai e a ti a. A phal na ka la tho tho avangin chu a rawn sawi tam tak chuan kan hre tho ang a. Chuvang chuan thil in ang deuh si, parawn chu padar pen nen khan aw a ni maw chuan tiang kha tiang a ni maw tih nen khan a in ang ve deuh a, kha vang khanin hriatsual pawh in ang deuh si kha a awm ve thei. Chuvang chuan tun hi hun nung a nia kan hun tawn mek hi. Tirhkoh te bung khat sang 24. Tin, chung thu chu a sawi zawhin an hmuh reng chungin van vana hruai chhovin a awm a, tin, chhumin chhumin an hmuh phak lovah a hruai bo ta a. Tin, a chhoh lai van lama an en reng laiin mi pahnih puan var chinin an kiangah an lo ding a. Chung mite chuan, Galili rama mite u, enga ti nge van lam ena in din reng? He Isua hi He Isua in hnen ata vana hruai chhova awm hi vana chho in hmuh ang ngei bawk in hmuh in hmuh ang bawk hian amah ngei hi a lo kal reng an ti a. Chiang hle mai ti ru kuala pawh a sawi a, amah ngei pawn a sawi a, helaiah pawh van mite tak ngial pawn a rawn sawi a ni. Chuvang chuanin engtin nge kan hmachhawn anga engtin nge Lalpa hmaah hian kan la ding vek dawn a ni. Rom bung 12 Rom bung 12 bung 14 chang 12 an ti nge tih mi zawng zawng Lalpa hmaah kan la ding vek dawn Lalpa'n rom min rel sak vek dawn. Chuvang chuanin Lal Isua hi a rawn kal leh mai tawh dawn a ni. Titanic chanchin kha a fiah viau in ka hria. Sangha Sapua a khaw kum daih a, England mi hausa te, mi hausa tawn tawh te ngaihtuah kha nia. Kum a chhung an sa a, satute pawh kha an turu mi sing khat leh sang li. Kum a chhung chhun leh zan chuan lo an sak khanin an sa zo a ni. Sangha Sapua 12 April thla khan ka ngaihtuah aw he lamah hi chuan tel ve a chuan thi pawl ah ka tang ngei ngei. A turu em mai a sah zawng ringawt pawh kha fit zan hi a nia, a sei zawng kha fit 820 rit pawh kha rit ṭiah ṭiah tawn 1130 an ti. A chhungah khan ropui tak a ni. Damdawiin te pawh a awm a, infiamna chi hrang hrang gym te, restaurant tiang sat, bar te engkim mai a lo awm te phei kha chuanin Lawm chung kan ni tih pawh kan hre lo a ni. Ka ngaihtuah a ropui awm ang emaw ka ti. Hei kan kal ve phak tawk ah rail station te thlawhna airport te kan kal chuan mi 30 sangli pawh kan leng lo a ni. Hei 30 sangli te chu le zanga ruk pawh kan leng lo a ni Kawlrawn thlawhna rail station pawh. Kha lawng te chu mi 20 zanga leng a tura an an sak ruak mai kha a ropui leh hle dawn ka ti sin. A nuam ngawt ang. Kha lawngah nupa tuak sarih honeymoon hmang tur pawh an chuang tel ti maw? Chule England atanga New York a peng tur kha mi za sarih lai an chuang bawk ang ti. Warning a pe tam a ni kha pawh kha kha lo ni pawh kha maw? Chuvang chuanin tun kan hun tawn hi warning a kan ngai nge ngai lo nge khawvelin hun a tawn ang mai mai a kan ngai tih kha keimahni kan infiam hle a kan inchhiar hle a ngai. An inti thei hle a ni an captain te an manager te pawh kha kha hmunah khan lawng kha a lar a niang. An kal zel a an kal zel a kan sawi tan daih a an kir leh lawk ang. Ni sawm zing dar 10 a chhuak tur kha nia a hming a lawng ticket lei chuang ve tur nufa te hian an kai hnak hnak an ti. Khatih lai tak khanin mi pakhat hian a lo zawt a manager chu an captain chu captain ka ti nge chuang tur mi hei zat lai 2500 lai kan chu si chhan hlimna lo hi a va thleng ve. Mi 700 leng lek midang zawng hi chhiatna te tawk ila engtinge kan awm ang engtinge kan ti ang tia zawh kha captain chuan engtinge a chhang e he lo hi Pathian pawn a ti pil thei lo ang a ti. Chu veleh nufa in kai hnak hnak te khan a nu zawk khan e a ti a, a thinlungah Pathian pawn a ti chhe thei lo ang. A thinlungah khanin Pathian a lungawi dawn lo a ni tih kha hrilh e, chhiatna kan tawk ngei dawn a ni tih kha a pawng an ti. Chuan an kal ta a, an tlan zel a. Nilai nia chhuak khan ni a, New York kha kar khat kal tura ruahman kha ni an ti. Chutiang a chak leh tha tura siam kha ni. An tlan zel a, thaw leh nilai atang zir tawp inrin inrin zing zingah chuanin an manager leh an captain kha an lawm hma khan in hmuh e, captain lam pawh i captain tawpna a nia tur a ni a, an captain pawh hi a tawpna tur England atang American vawikhat New York ka thlenpui chuan ka chawl tawh ang a ti ni, an captain kha maw, captain tha ber mai, White Star a captain J Smith a an ti a, chu chu an rui ta khan a ni lah chuan lo chawlh tum mahse khatiang a khawvela rawn ropui leh lawng chak, lawng hmingthang, lawng lian a han thawk leh tawh kha chuan a rem ti leh ta thawk zui an ti. An inbia a, e captain ang pawh hei i vawi khat i tawpna tur a ni thlen chuan i ti tawh dawn lo avangin chak thei ang ber mai khan han ti teh. Nilai zinga thleng tur kan nia, nilai zinga thleng lovin thaw leh zanah thleng ila khawvel mite hi inhmun ten kan lawng chak zia leh kan lawng that zia hi inhriat tir teh an ti. Khat atang khan lawng chak tawk mai khan an khalh ta an ti. An khalh a, tukzing chawlhni zing dar pawh vel lo thlen chuanin warning an dawng ta sap sap mai a ni. Vawi nga lai warning an dawn tawh lo a bawk an engah mah an ngai lo a, an kalsan zel a, an lawng captain, an lawng khalhtute pawh khan hrilh a. Chuvang chuanin dar 11 an pel chho. A 10 velah chuanin an lawng hma hmathlir na entu khan a va hmu chiah khanin a kual a va hma hmathlir na va en khan vur lian deuh mai kha a lo hmu ta a ni ang. Tah khanin an warning khan an vuah a, lawng kha ti vir turin ti her turin a vur tawh a ni, vur tlang khan hnaih tawh avang khanin a hma warning rawn petute pawh khan fiah tak takin a rawn pe a, Corona lawng lian khan dar kua velah warning a rawn pe a, chumi zawh. Enge lawm khat Bill Bill Gates Bill khami lawng lian khan a rawn pe a ni. Chumi a pathumna chuan California California lawng lian khan a pe leh a, chumi zawhah chuanin Mesaba lawng khan a rawn pe leh a ni. Kha pawh khan a awm zat leh a degree zat kha a rawn hrilh vek a ni. Fimkhur lo in tlan chak lutuk kan hma ruah hian fur lian a awm, lu fur tlan lian tak mai a awm. California lo phei chuan keini pawh kan kal ngam tawh lo, hetah hian kan riak dawn an ti a. Vawi hnih lai California hian a hrilh a, chutih chung pawh chuanin a thin a rim a, ka hrilh tawh chauh lo, an ngaihsak lo deuh nen an manager te khan an ring em em a ni, an lawm kha maw? A chhuat pawh kha thuah hnih lai an siam an ti, vur te pawh engemaw palh thilah khan thleng lo va bawm te pawh lo tawk palh pawh ni sela, Ke thei lo turin ke ta pawh ni sela, mi thum vel chhung ka pil lo, tui chunga lang tur khan an ruang a, an beisei an ring tlat mai, a that em avang khan. Chuvang chuan khatiang a lawm tha a nih avang khan an ring tlat avang khan mi warning a pek zawng zawng pawh kha an ngai pawimawh lo a, lawng khat tu khan hrih lo a ni. Chuvang kha chhilhna kha tawk kha an nia. Chu. Chuvang chuan tun pawh hi warning ah nge kan nei, warning lo a khawvel kal dan tur nge ah nge kan nei, khawvel chu a la tha la chak alawm, hetiang mai chuan Pathian chu rawn kal lo ang kan tih nge? Keimahni nun theuh kan ngen tawh a, ka in enfiah kha pawimawh tak zetin ka hria. Kha rawng a lawng an rim tawk em avanga kha accident na mi sangkhat za sang leh zanga leh mi 70 lai bawr lam khan zavai a thi kha maw vur kha an chhut chiah mai kha. Enge hun kan neih an ti a, an mahni an captain in a han sawi a, an lawng engineer in a han entir khan a tui kha fit hnih dawn lai khan lawngah khan a rawn ri awm chho tawh a ni. Aw he lawng hi ka lo ring lutuk a, rel bawm te leh vur thla te pawh chu se pawp thei lo tur a kan han kha ni si aw an ti. A hnung ngai lutuk a ni. Captain khan va entir engineering khan he darkar khat bak hun kan nei tawh lo a ni. Tanpui ngaihna chhinchhiahna zawng zawng khan han ti eng chuai chuai a, an han kap a tumah khan tanpui chu an hmu tawh lo. Warning an pek lai khan an lo ngaihsak tha vak hmu mual lo. Chutiang lo chuanin Karpatia lung lian khati laia California atanga warning an pek laia an warning lo chhanna kha an lawng kha Karpatia lawng khan a lo man ve a, an lawng puina a kan hria kan hria ni awm kan hre ve reng lo tih kha an hria aw helai tak hian Israel ho hian aih Titanic hian harsatna an tawk a ni hi a ti a. Tanpui tur khan an phone ta vat a ni. Phone call kha a rawn dawng a. He an captain hnenah chuan an sawi a, E hei, Karpati a rawn lianin pui min rawn tum a, a rawn tlan mek a ni. An captain chuan an zawt a, Karpata Karpati a rawn lian chu khawiah nge a awm, khawi atanga mel engzat a hla nge a awm tih, mel 58 a hla an ti. E, mel 58 a hla te chu aw tun darkar khat chauh hun kan nei tawh, mel 58 atanga rawn tlan a chak tawk pawh a rawn tlan chu darkar thum velah chauh a rawn thleng thei dawn. Chuvang chuanin chhanhimna lam kha theh thlak la chuang awm lo nau leh naupang ho kha an ti. Darkar khat lai mai a la duh kha chuanin a rawn kha a la chak bawk si a, a la eng bawk si. Chhanhimna lama chuang tur khan tumah an inhmu lo an ti. An la chuang duh lo an ti. Ka ti khawp a, harsatna an tawh pawh khan a chhiat theih khan la ring lo. Chutiang bawk chuan keini pawhin khawvel hi a kal tlang aiin a la kal mup mup a, nakumah chuan inchhung lamah kan thleng a, car te kan nei ve a, nuam takin kan awm ve thei ang tiin kan rilru kan ngaihtuahna kan hmang nge, he khawvel Isua Krista lo kal leh a tur hi kan ring lo a, kan awi thei lo nge? A hnu lawkah chuan. Lawngte han kal sawi ta bur bur a, an tuite rawn tam zel a, an chhiat tak tak kha chuanin chuan khan in chuh leh si. Mipa te pawh hmeichhia a ngai nga a insiamin silai an pin chung pawn chuang suan tih chung pawh khan chuang ru tam tak an awm a ni tih. Chuvang chuanin nakinah Thian lo kal hmei hun tak takah chuan chutianga harsatna kan tawn hunah chuanin Titanic lawng kha chu khawvel a la nia, a lem a la siam thei a, van mite tan chuanin engmah lem siam thei tawh dawn lo, kan keini mihring khan kan siam thei tawh dawn lo a ni, kan put ru thei dawn lo a ni, tumah i bi bo thei pawh kan awm dawn lo. Chuvang chuanin Titanic lawng anga a harsatna pawh tawk sela, hmeichhe lem anga ka insiam anga ka ka paltlang ve thei mai ang tih anga rilru dah chi kan ni lo. Chuvang chuan Pathian chuan engkim Engkim a hre vek kha tih ang hun khan theih tawh ang. Kha lawng dang mai ni Pathian pawn a tih chhiah a ti pil thei lo ang tih ram an ring em em kha a tawpah chuan a laiah a pian lo mai kha a laiah a bung a. A chhung kha famkim a ni ti ru a tawpah khan zaipawl kha a rawn chhuak a, Venkaiah group kha pawn zai kha a inkhar. Lalpa i lam hnaih ka duh a ni, zan ka zan mang munna pawh i lam hnaih kan duh a ni, min chenchilh rawh, min awmpui rawh an ti. Thih hlau lo te pawh khan e hun tak mai a rawn thlen chuan kan thi dawn ni tih hriat chuan Pathian a hmasa hle a ni tih kha kha film ah khan fiah tak maiin a lang in ka hria. Chuvang chuan kha film ang kan nih lo a, Pathian kan tawh hun pawh hun bi leh warning fiah tak kan hriat thiam a, Pathian thu a kan nuna Pathian Bible thu kan rawn zel a inpaih Pathian tawk tura kan inpaih reng theih nan Pathianin a thu kan sawi te a tharin hma lo min sawm sak theuh rawh se. Amen. Sermon ta kan hmang thei hlan em?